Lalpa thu a pek thiam che. Lalpa Pathian chuan Zoram tan thuchah a sawi a, I tenawmna leh i bawlhhlawhna chu Pathianin a lo tar chhuak dawn a ni. He ram leh hnam khawihtu leh he ram leh hnam lunatu chu Van Pathian chuan an lu a laksak dawn a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Vainia hian maw Zoram tana Pathianin a thu a chah chu hei hi a ni a, lo ngaithla lo, i thinlungin Lalpa hruailam kawngin Pathian chu ko ang che. Chumi chu hei hi ni a, khawthawk atangin hnam kawl huaisen China hnam sipai te chu Mizoram chhim tawp ramriah an lo chhuk dawn a ni. Tichuanin khawthang atangin India sipai te chu Mizoram chhim tawpah an lo lut dawn a ni. Aw Zoram thei lo siam che, Mizoram chu China leh India inkarah kan lo lut ta e. Mizoram thiltha ngai chu kan thlen dawn a ni. A thimtha lai chu kan thlen dawn a ni. Chuvang chuan Vainia hian Mizoram thiltawp ramria chuan China leh India chu an inhmachhawn ta e. An inhmachhawn ta e. Chutah chuanin maw China sipaite chuan kan Zoram chu an lut ti lo a, China in an hmelma chu enge kan tih chuan Zoram Kristianna ram he China hmelma a nih avangin leh China in a chhuat a nih avangin Vainia hian maw Jerusalem kawtthlerah chuan Zoram Jerusalem kawtthlerah chuan Mithi ruang a khat dawn a ni. Thisen a per chhuak dawn a ni. Aw Zoram, hei lo siam che. Vainia hianin maw Zoram hurna khawpui leh tenawmna khawpui te Pathianin a hrem hnam angin a tar chhuak dawn a. Chutah chuanin maw I Kristianna khan a chhan dawn lo chiah. I inthuamna khan a chhan chhuak dawn lo chiah a ni. Chuvang chuan Zoram pawl ram chhunga pawl ram chhung hi China sipaite chuan an lo luh chilh dawn a, an suasam ang a, an lo ti bawrh vang ang a. Nawmchen nan biakinn chhung an lo hmang dawn a ni. Chutah chuanin maw bungraw thehkhawm nan an hmang ang a, riah buk tawlh nan biakinn chhung hi an hmang dawn a ni. Chutah chuanin maw kawtthler tinah chuan an kal ang a, kawtthler tinah an lut ang a, an dap chhuak ang a. An duh duh dahin an lut ang a, awn dawn a, mi che ngam dawn lo a ni, mi che thei dawn lo a ni. Hnam pawh leh huaisen, hnam pasal tha, hnam sipai te Vainia hian Pathian lalram chhan turin hnam pasal tha te lo chhuak tawh lo u le. In tan hianin kawng a hawng e. Lalpa chu pakin awm rawh se. Amen. Tumau chu a Vainia hian kan Mizo nula te China sipai te chuan an pawng sual dawn a ni. Tumau chu a Vainia hian Jerusalem lawm te chuan Jerusalem te lawmna Pathian aia mahni intih ropuina leh Pathian aia mahni taksa inngaihlutu te I nunna kha Pathian kut a awm a, i taksa mawina kha inchhuang chuang che. Chuvang chuan kan Mizo nula te hei hi lo siam che aw, an sawisak hun che u le inchunga rapthlak taka China sipai te An lo chet hma hian inbuatsaih rawh le, thlarau ah inbuatsaih ang che, Zoram nula rual te lo ngaithla ang che aw, Israel te kan Pathian chu chhuak a ni e, Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Chuvang chuan Vainia hian he Zoram chhiatna lo thleng tur leh hun thim rapthlak tak kan hmachhawn tur hi Vainia hian Zoram mipuite hian an cho chhuak a ni. Hun thim thu a nih hi Zoram mipuite hian an cho chhuak a ni. An cho thu a ni e. Chuvang chuan Zoram chuan hun thim chu kan lo dai ta e. Hallelujah! Chuvang chuan Vainia hian Pumsang Lalram, Pumsang Lalram Pathian miten an chen dawn a, Pumsang Lalram a dik dawn avangin Vainia hian Pathian Lalram pathumna chu he kan Zorama leh khawvel pumpuia din a ni dawn a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Juda Israel te chuan Lal Isua an lo hlawn a, Pathian Lalram an fel a ni. Chuvang chuan Vainia hian Messiah Krista, King of King, the House of Ephraim, he Zoram hi Lal Isua Krista in tur a ni a, Thlarau Thianghlim chenna ram tur a ni a. Krista leh a lalna ram he kan Zoram a nih dawn avangin Vainia hian Thlarau Thianghlim zalenna atan leh Krista inpuanna atan chuan a bawlhhlawh a, a tenawm a. Chuvang chuan Vainia hian chu bawlhhlawh chu Pathianin China sipai te hmangin a lo thianfai dawn a ni. China sipai hmangin he kan Zoram chu thenfaiin dawn a ni. Chuvang chuan Vainia hian Messiah Krista lalna khawvelah kan kal dawn tawh avangin khawvela eng tur leh khawvela rah chhuak tur hnam kan nih avangin Vainia hian Lalpa mi takte Lal Isua Krista A innghattute leh a zawng zawnga amah tihtu leh kotu chu Pathian humhimna, Thlarau Thianghlim hliahkhuhna an lo chang zel a, Thian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan mi duhawm te, mi chapo te, mi uangkhuang te, Thian tih lo duh leh Thian zawng lo tu te, insikna tlan te, uire ching te, mi hur leh mi bawlhhlawh te, nawmchenna duh zawng a tlan tu leh khawvel chen tu te an chungah thihna rapthlak tak chu a lo thleng dawn a ni. A lo thleng dawn a ni. Chuvang chu a Vainia hian Lalpa humhimna Lalpa humhimna ni thei turin i inbuatsaih tawh ang che. Chu chu Pathianin Zorama a thuchah a ni a. Zoram i ral khelh hun a lo thlen hma hian Vainia hian Thlarau a inbuatsaih ang che. I nun chu Lalpa kut a awm avangin i nunna chu thu ruk a awm la turin i nunna turin tlan chhuak ang che. Kan hlimna chu Zoar tlang a ni a, chu Zoar tlang chu thinlunga tawngtaina leh thinlunga Lalpa zawnna hi kan Zoar tlang a ni. Tia chu fukin awm rawh se. Chuvang chu Albania hian khawvela kum sang lalram a din dawn avangin Lucifer-a chu hun rei tak khuar a dawn tawh a. Chuvang chuan kum sang lalram chu Pathian fate kan chen dawn avangin Krista nen Kan kal rual dawn tawh avangin khawvel puma Krista leh a lalna ram chanchin tha puang chhuak tur kan nih tawh avangin Vainia hian kan Zoram chuan hmel thar kan hmu dawn tawh a, hmel thar leh ni thar Zoram chuan kan lo hmu dawn tawh a ni. Chuvang chuan Vainia hian chu thenfaina chu a thlen hmasak lo chuan kum sang lalram a ding dawn lo a ni. Kum sang lalram a din a tur en Zoram kawtthlerah hian inthahna a thleng dawn a, chem sena inthahna a thleng dawn a ni. Silai mu a inkahna a thleng dawn a ni. Chuvang chuan Vainia hian chu silai mu leh chem sena. Hun hi min thlen tur chuan i nunna tur in tlan chhuak la, thian chu ti la, thian chu ko ang che. Chu chuan ram leh hnam, independent, zalenna lalram khawvelah leh kan Zoramah din chhuah a lo ni a, thian chu fakin awm rawh se.